Ramhuai nula Nupuia anei. Kan zoram mai po nilo, kovel puma po hian Ramhuai Nupuia nei ta soitur hi antamin karing lo. Pasal chhuah senten la si an zolero riat tur om thung. He chanchin maktak mai thlen na khua hi sailo holan na khua ai thura thil thleng ani in kapu pa phei chuan a hria in a mu phak nge ani. Kapu hi anu le pa te ai thura hian an oma. A tleirol chhuah tarphawa an pem ta chawani. Va san lak lai ani in zathanga po lo vatina ha le maya. Ama hi amal si a. In lama anupui hrisel lo tak chuan in a ngak thina. An lo va na hi a hlat deuh awangin a za ve ai tam avat to ti chuan a riak lut ta a. Zathanga te hian fa an nei lowa. An nupa in an omani. Chutia ma ni te a riak ta chu a khua har hle maya. Ni leng in lo vata. Tlaya thlen chuan lui te a tuichoi pa a insil dai turin akala. Chutia a han insil zo chuan nula nui har ri a hreta a. Mak ti emin a han hoi chuaka. Lui mong lama tanga nula mel thatak ron chau a mutamai. Chu nula chuan min hlau su I kho har nem turin kalau kalani. Kalau omlo e a han tia. Zathanga chuan avalo momom ve ani le bukla mai chawang miang an ti ve maya. Bukla ma chuan anin zui chauta ni. Chu nula chu a fel khop maya. E rong te bol sak vekin nula chuan nang hi ka du na che rei to a. I Nupuia chor che in a hrisel lo nen. Nupuia min nei la in neyang o. Ma se I du lo chung chu ka tilui lawang che a han ti a. Zathanga chuan keite lul min du te chuan kan in neyanga ni maya lom. I pumrua thai ni mel thasi a kanar phalnang che a ti tamaya. Nula chu a hlim hle maya. Ei a pei fel nu chuan cho ei a siam ta a. An panhi chuan hlim takin ang kil dun ta a. Zathanga chuan hei nakti phian hon katum to a. Engtin nge kan om ze lang a han ti a. Nula chuan keipo kan om na mar to pa kanu le pa te ka vasil venga. Nang ne na kan in ton dan le kan om dan te hi. Ti chuan kalau kir le nga thatakin kan in nei don nia a han ti a. Zathanga chuan kan nu wala om ve si a. Engtin nge ka tiang an ti le a. Nula chuan lungai su ti dang ka hria lom karon kal chuan ka mutluk tir zel mayang atita a. Cho anei kham chuan in heng ria la thu in nula chuan anom na chanchin te anu le pa chanchin le a unau te chanchin zong zong chu a hril mela. Zan a reilam to boka mutna an siama an muta a. Zingkhua var chuan nula chu thovin eirong a han bola. Zathanga po aron thau ve boka. Voin chu choma vat bak ka nei to lo boka. Ka zuk vatanga buk lo ngak la. Ka lo ho thuayang a han ti a. Nula chuan va tur om to lo ni zan imut thil hlana ka vat vek to. Nui sangin a han ti a. Zathanga chuan tikhan lo om mai te karon ho thuayang a ti a. Akal tanga la. Ma se a zuk thlen chuan a va bak mau zong zong chu a lo tlufai vek maya. Mak ti takin buklama a chauta ani. Zathanga chuan hon zai a rel ta a. Anupui thar po chu an om na mar to pa hon a tum boka. Nula chuan in khodai thleng ka thla ang che min kuwa thlat don nia a han ti a. A tong zo chu boruaka an ka nga an thlok ta del maya ni. Reilo te a khodai chun thleng tamaya. Nula anupui thar nen chuan in thlalel takin anin thren ta ani. Ina thlena tangin kar khat aliam to a. Zathanga chuan kalau let leang ati si a. A chung ten an phal ta lo emoni le. Ati ril runau nawa. Zana lo thlenga zathanga nupui vok cho chhum chu. Mut chuak main abu tamaya. Zathanga chuan nula thu soi kha a hre chuak zok maya.
alo kalta ni mo atiril ruwa Nupuia ro chhuata tui takin amu bor thungani an han in mule chu an hlim dun hle mai du tokin an khosa a nu panun an manga du tok an nga nuwa nula chu akal bota a nupui mu hil po kha lo har ve in e khai kalo mu thluni mo atia engma a hre reng lawani rei tak Ramhuai nula nen anin kopta ka chuan nula chu zana mai po nilovin chuna te po local ta fo maya local to chuan zathanga nupui chu engthil po ti se amut chuak lutuk atlu topa amu hil bor mai zelani chu tiang lai hun chuan zathanga chu mipa le meichia anin kwa an let dun ang mai hian a om thina bangonga an bi te hian ama chawani boxi a makan ti thei em ani Ramhuai nula ne na kum thum lai chu tian om ta ka chuan ni khat chu nula chuan ka fa ten khongei pa mi in min ti thina chan ngai na kan hrengai lo kanu aza thlak e mai khonge ka pa hi om an ti thina kan hne na local ve to mai ro ke nge min du inupui du thlang ro atita a zathanga chuan a han ngai tu a Nupui a chor che in a hrisel lo si a Ramhuai nula hne na kal chu a thlang ta zoka atuk zinga chuan in tina aluta ram hlataka ka kaldona karon mangtha cheu ati hloma atlo chuak vekani ti chuan na takin dam lo ta a ni thum leka athita ni zathanga te chung ko thar chu engtin omzelang mole thlasang pamuanga thla cherhluna kan om lai nau pangkum som mi vel kani lain kan kom thlanga in khat chaw oma kan kom thlang pa chu thlangwal dam lo pamuanga u ani a pamuanga chu thingama anata wangin kan kom thlang te chung chu an vain an chho veka an han ria puita a chumi zan chuan mudre thep thop atang hian kan kot vela chuan ui angur char thina zanlai vela chuan kan kom thlang te ar chu a ai ta chiam maya kan kom chak pa chu mei cher chi in alo chuaka azuk en vela ar chu pakhat ma a chuak lova bom chunga chuan an ai chu mai ani kan kom chak pa chuan a bom te chu a honga azuk zen vela engma a mu lo wangin a chhole ta a kan han mu le a kan mu thil ma chuan an ai le ta chiam maya alo chuaka azuk en le a en lai chuan an ngoi ve mai si a engma oma hriat lo wang chuan a chho san le ta a kan mu le a kan mu thil ma bok chuan an ai le ta chiam maya ma se thil dang ni na ring ta lo ni ang kan kom chak pa po chu a chuak du ta lova hemin nu ni ni le ka hian an nau tlangwal dam lo po chu a thi ve ta ni hei hi an nau tlangwal thi tur thla hi a sanga a jena ni nge yang ti rin ani damlai thla ai khuma kum somruk pasaria upa sai phai hriat dan kum sang kha zakwa somli paruk velai khan ai khuma te hi poloi bul puthi khala an oma chu chu tin mukhi ke em nga vela la omani a an thenom chu mangsiama ani a puai khuma te chung chu lova na thokin an riaka khua an han hon chuan an ar chiara ar pasari lai mai chu an thenom mangsiama thlain alo rek lum vek maya chutia an ar thita phung mai chu angai na hrelovin puai khuma chuan an thenom te chu azot vel ta a mangsiama chuan keimare lumani kha ati tamaya apoi khop mai kati to lovang kati poin kalo tile mai thin aman choi ro inti chuan ka choi mayang athia ma se an choi tir talem lova pumang siama hian an ma ni ar po azen fowa hetianga arjen hi a hrevek thawani ti tir tu om mawanga
ti lo thei lo din hmuna a din thin wanga ti thin ani.